Le tun tum kan thupui atan chuan khawvel Pathian thuchhuina theology him lo ber chu enge ni ta tih hi ni dawn ta sela. Tawi tein hrilhfiah kan tum anga kan zir ho bawk anga a tha awm e. Pathian thuchhui dan hrang hrang a awm a, a chung zinga pawimawh ta ber chu Isua Krista aia chungnum chungnung awm tlat a ngaihna te, tin Isua'n Pa a nei tih te leh Isua leh Thlarau Thianghlim leh Pa hi hrang a ni tih te an chhui dan hrang hrang a awm thin a ni. Nimahsela, tun tum kan zir ho tur atan chuan Isua hi lel a nih zia atang kan han tan ang a, tam tak sawi tur a awm a, amaherawhchu a tawi thei ang ber hun kan hman dawn avangin Isua hi lel a nih zia leh chumi lel a nih zia atang a theology him lo ber chu eng nge, engtin nge kan chhui chhuah ang tih hi vawiina kan ngaihthlak tun tum kan zir ho tur chu ni ta se a tha awm e. Isua hi lel a nih zia hi chili in a then thei a, tichuan chung chili hlawmli a hlawm khatna atan chuan thuneihna zawng zawng neitu Universal Authority kan ti mai a. Chungte tin dikna chungchanga thuneitu Sovereign Authority tih te leh mimal thuneihna Personal Authority tih te leh thuneihna tawp neitu Ultimate Authority tih ten chi hrang hrangin a then theih a ni. Pawh ni se kan han sawi tan mawp mawp ang a. Mathaia'n Isua thlahtute chhui chhan pawimawhna chu Nazareth Isui Messiah Davida tla thlah lel a nih zia a tarlan tumna a ni thei e tih te pawn a ngaih theih a, Mathaia bung khat chang khat atanga chang hnih chang ruk thleng pawn kan hmu a, a Pathianna lamah erawh chuan Davida bulpui a ni thung a ni. Thupuan bung 22 chang 16. Thuthlung hluiah chuan Pathian chu lel, Hebrai thungin Malek, hmuh theih loh lel ropui, Israel te hmelma zawng zawng hnehsak tur leh amah ngei chu lo inlar a, he leiah hian thuneihna zawng zawng nei a, leiah hmuh theih ngei hian Lalram rawn din turin an beisei a ni. Isai bung 43 chang 15, bung 44 chang ruk leh Mathai bung khat chang 14, Zakaria bung 14 chang kua leh chang 16 ah te kan hmu a. Tin Lal Isua Lal a nihna chungchang sawi lanna hmun chu A tuarna leh Kraws-a'n khenbeh a nih lai a ni tlat mai. Mathai bung 27 chang 37, Marka bung 15 chang 26, Luka bung 23 chang 38, Johana bung 19 chang 19 ah te kan hmu a. Pilata'n lel a nih leh nih loh a zawh khan chiang takin Isua'n ni e a ti a. Tin, Juda ten an heknaah pawh lel a nih vang a ni. Mathai bung 27 chang khat. Marka bung 15 chang hnih, Luka bung 23 chang hnih, Johana bung 18 chang 33 ah te kan hmu. Tin Kraws chungah pawh Juda te lel tia ziak thu ziak an tar nghe nghe bawk a ni. Mathai bung 27 ah te, Marka bung 15, Luka bung 23 leh Johana bung 19 chang 19 21 ah te kan hmu bawk a ni. Lal Isua lel a nihna hi Lal Isua hi ringtute chungah leh thil siam zawng zawng te chung chungah pawh thuneihna neitu leh thil tih theihna neitu a nih zia leh lel ber a ni tih sawina a ni a, Mathai bung li chang sawm, bung 22 chang 37 ah te leh Johana bung 11 chang 21, Tirhkohte thil tih bung hnih chang 14 atanga 39 ah te leh sawi vek chuan a tam, Rome ah te, Korin ziak, Philippi bung hnih, Kolasa bung hnih chang ruk tih te tam tak a awm a ni. Lal Isua thuneihna kawng hrang hrang te chu han sawi dawn ta ila, china kan sawi tak ang khan pakhatna thuneihna zawng zawng neitu a ni, Universal Authority. Bible in chiang takin min hrilh a, lelna te, thuneihna te, thil tih theihna te zavai mai a neitu chu Lal Isua chauh a ni. Vantirhkohte nen lama ama thuhnuaia awm an ni a, tun hun atan chauh ni lovin hun lo la awm tur thleng atan lelna leh thuneihna neitu a ni. Efesi bung khat chang 19 atanga 23, Petera thawn khat bung thum chang 22 ah te kan hmu a. Tin, pahnihna dikna chunga thuneitu, sovereign authority, kan ti a. Petera chuan ringtuten kan dikna ngawih ngawihah pawh kan tuar zelna chhan chu Pathianin kan thinlungah amah kan ser hran theihna tur leh engkim chunga thuneitu a nih avangin min ngaihsak ngei dawn a ni tih kan hriat nan a sawi a ni a. Mifelte tawngtaina chu Pathianin a ngaihsak tih. tarlan a tarlang nghal bawk a ni. Petera thawnkhat bung thum chang 12 atanga 22 ah te kan hmu a. Tin pathumna mimal chungchang thuneihna personal authority tih theih a. Rome bung khatah chuan mimal zalenna chungchang Paulan a rawn sawi a. Mimal ringtu chunga Lal Isua'n thu a neih theihna chhan chu Lal Isua ang chhunga thlu lut a, a thuhnuaia kun leh intulu te chu Lal Isua nen a inzawmin an awm a. He inzawmna relationship nun atang chiah hian Lal Isua'n ringtu a thunun thei a ni. Rome bung 14 chang khat atanga chang 23. Heng mite hian Lal Isua thu awih leh Lal Isua tana an rinawmna an lantirna chu an tih tur a ni a. Hnehna chu Lal Isua kal tlang chauva neih theih a ni a, ringtu chuan Isua aia thlan zawk a nei tur a ni lo a ni. Palina thuneihna tawp neitu, Ultimate Authority, Bible chuan Lal Isua lo kal leh hunah chuan engkim chunga thuneitu a nihna tarlan a nih tur thu a sawi a, Philippi bung hnih changa atanga chang sawm pakhatah. Thuthlung tharah Paulan fimkhur takin a lo ziak lawk vek tawh a, Lal Isua lo kal leh hunah chuan sual thil tih theihna tih tawp a ni ang tiin Thesalonika thawn hnih bung hnih chang riatah ringtute tan lawmna leh thlamuanna a ni ang. He mi hunah hian Lalpa pawm duh lo leh hnawltute pawhin Lal Isua hmaah ṭhingṭhiin Lal Isua a nih zia an la puang ang tih ni a Philippi bung hnih changa ṭunga chang 11 khang tawite kan han sawi tak atang khan a thil chiang tak kan hriat theih tak chu Isua Krista aia chungnung leh lel zawk, thil tih theih zawk, thil ti thei zawk la awm tlat a ngaihna chutiang zawnga Pathian thu chhuina theology kan tih mai chu. Chu theology Isua Krista aia chungnung leh thil ti thil ti thei zawk la awm tlat a ngaihna Chu chu khawvela Pathian thuchhuina theology him lo ber leh hlauhawm ber a ni ta tih kan hre thei a ni. A chhan chu Isua Krista hi kan Lal, kan Pathian, kan engkima kan engkim a nih avang leh kan tawngtai apiang a kan lam rik hmaih theih loh leh kan thil tih kawng engkimah Isua nen kan tih zel avang te leh Isua hmingin ramhuai kan hnawt chhuak a, damlo kan ti dam a. Thil mak tih theihna tam tak te pawh Isua hming vek a ni a, tin a hming sual ngaihdamna baptisma kan chang bawk a. Chuvangin Isua aia chungnung leh thil ti thei zawk la awm tlat a ngaihna te, Isua aia hming dang ropui zawk la awm tlat a ngaihna te, heng zawng zawng hi khawvela theology him lo, khawvela theology hlauhawm ber a ni. Chuvangin Isua Krista chu kan lal neih chhun a ni a, a lo ngaithlatute zawng zawng pawhin Isua aia thuneitu zawk lawm tlat a ngaihna hi thil hlauhawm tak a ni tih kha kan hre theuh dawn nia. Lo ngaithlatute Lalpan tam takin malsawm rawh se.